Ka hming chu Daniel Lalzuitluanga a ni a, aw tun hunah hian calories in lo la calories ei zawk rawh tih chungchang kan sawi ho dawn a ni a, he thil a hi kan hriat fua kan man thiam chuan i weight loss journey kha a puih em em che ka beisei tlat a ni tih kha kan sawi duh a, tin hei kan sawi leh duh chu hetlai hma a ka rawn dah te hi aw an pual pual liau liau a ih hetlai hemi video tan liau liau a ka lei a ni a aw nakinah an la in tur a ni kan sawi duh chu tur an ni lo a ni tur an ni lo a ih eng nge in loh tur ka ti lo a amaherawh chu calories an nei sang ka tihna mai zawk a ni ah calories awmzia hre lo chuan ka video dang kha en tur a awm a ni tih kha kan sawi duh a ni aw eh kan sawi hmasak duh chu hei ah company hian tian thil tui tak tak hi aw a in auto focus em ang chu aw tiang khan thil tui tak tak an siam a ni ah kan hriat hmasak tur chu ah company hian ah thil an siam hi thil hrisel tura an siam a ni lem lo a amaherawh chu thil tui ah mi tena an ngainat zawng tura an siam a ni a ah kha kha ah hriat hmasak a pawimawh viau awm e ah chu chu kan sawi ni ta se aw chuan Kan hriat angin thil calories ih reng hetiang ang chi drinks reng reng hi nga tinge tuina chhan kan tih chuan a thlum a ni maw thil thlum ah tam tak kha an pai a ni chu chu kan han sawi ho tur kha a ni a chuvang chuan a thlum a tam avang khan ah calories a sang em em a ni ah chutih rual chuan kan sawi ang khan ah tur a ni lo a thil hlauhawm a ni lo maw mi sumdawnna te eizawnna te intihchhiat tumna lampang kha a ni lo a ni tih kha. a hre thar leh ta ila amaherawh chu eng nge ei dan tawk chin hman dan tawk chin kan thiam theihna tur kha kan ah sawi mai dawn a ni a entir nan han sawi ta ila hei hi ah Mizoramah pawh kan ah hman tlang lawn ber a ni ang hei hi hundred ml ah hian calories sawmli pali a in awm a tih a ni ah protein ah phei chu a awm lo tawp a ah sodium a sang em em a ah carbohydrates kan tih pawh kha a sang em em a ni carbs. Ah ih hian enge kan taksa a tui kha a ti tam em em bawk a tin carbohydrates hi ah kan sawi ang khan thau ah a inlet a chu chu a inlet a hi ah a sang zual a ni protein kan tih te aiin ah tih kha kan sawi duh a aw hei hi ah 44 calories a ni ta a hundred gram chu chu ah aw ml ah hian chu chu 135 ml ah chuan ah awmzia chu calories ah sawmsarih. Ang bawr vel a awm tihna a ni. Tunah i ril a lo ṭam ta a, he he thil hi ei ta la maw sugar te a awm a chu chuan ah insulin level kha a zuk khawi ang a tiang chuan enge i thluak kha ah khan ah ṭam te pawh a hnem ve dawn a ni. Amaherawh chu ah kan hetlaia pawi ta ṭhin chu hei hi in la tiang khan tui zawng kha a kal ral ang a, kan taksa cham bang thil a kha a tlem em em tawh a ni. Ah chutah chuan ih ih tunah hemi ang calories nei chiah hetiang ah calories sawmriat sawmkua tiang vel emaw za vel te nei ang kha lo ei ta la ah chu chu enge kan tih chuan artui leh rice tlem leh ah khatiang khan thlai hrisel maw ih kha a ni thei a ni chu chu ei ta la ih i pum kha a ti puar rei dawn a ni amaherawh chu hei hi han in ta la i tram chu rei lo te a hnem ve ang amaherawh chu i ril kha rawn tram leh vat dawn a ni chutah tak chuan. Ih kan calories kan lak luh kha a ti sang ta thin em em mai a ni hei hei hi ah amul cool a ni a umm hei kan en eh theihna tur chuan sugar leh carbohydrates hi gram a in ang chiah chiah a ni sang vat vat hle mai 22 gram a ni a ih per ah hei hi 180 ml ah a ni ah one gram hi ah spoon ah. Khat ang vel anga chhut a niin ka hria chuvang chuan kan sawi tawh ang khan ih company hian a tui turin ah an siam a thil hrisel tur hian an siam hran lo a ni a chutah chuan kan sawi ah tel leh duh chu ih sugar hi tlemin psychology han sawi ta ila sugar hi thil Ih enge addictive maw ah a Mizo tawng chuan thil ah ngawl vei kan ti dawn nge khami awl tak kha a nia a addictive em em mai thil zawng chhang awl a ni a chu chu hetah kan thluak ah khan ah hna a han thawh daih vang a ni ah kan thluak hian ah hetlai kan taksa hian neurotransmitter kan tih a nei a chu chu hetlai kan thluak a thil signal tam tak han pe tu kha a ni a chuta kan neurotransmitter zinga thil pawimawh em em a chu ah dopamine emaw dopamine kan tih kha a ni ta a a chu dopamine a chu an ih a mizo tawng chuan nuam bawm kan tih kha a ni mai ta a kan nitin khawsak nan hian eh kan mamawh a ni dopamine hi chu thil tui kan tih zawng te kan hriat reng na te ih kan hriat reng theih na chhan kan tih chuan kha kan nuam bawm a kha chhe te in ah dopamine a kha a in release thin a ni ah chutiang chuan ei leh in tur te pawh kha kha a nawmna keimahniah khan hlimna min pe tu dopamine chu hlimna keimahnia min pe tu pawimawh tak hi nia ka nitin khawsak nan hian ah kan mamawh em em a ni hei clinically a diagnose depression kan tih ah chuan ah khatiang dopamine level te kha hniam em em a thenah chuan ah an nei lo a ni chutiang chuan eng nge kan nitin kan hlim te maw kan hlim a kan nuih te hian kan dopamine level kha a lo sang ta a ah chutiang zelin hei ah sex ah te pawh eng sex maw kan hmanin ah kan dopamine level a rawn sang a tiang chuan a tla hniam leh a ah hei opposite sex ah kan inhmuh tawn na te pawh hian eng maw ah mi enga tinge it zawng te kan neih theih kan tih chuan hei hi ah kan dopamine hnathawh hetlai a kha a ni hmeichhia te kan han hmu a nga tinge an han hmuh nawm na hetlai ah chhungril ah khan it na emaw khami ah sexual fantasy kan tih dawn kha kha enge rawn awm theih na chhan kan tih chuan hetah kan thluak ah khan chhe te khan ah dopamine a rawn in release thin hi chu chu Pathian ina ah min siam dan ah mak tak leh pawimawh tak a ni a kan dopamine chu nuam hetlai a ah tu a ni a chu chu kan stress hormone kan tia kan taksa awm ti nuam lo tu ang chi te kha han An ti daitu maw, han ti zangkhaitu pawimawh tak a ni bawk a ni. Ah chu chu nitina kha dopamine kha pangngai tak an nei thei tur a kha a ni. Chutah chuan a thlum kan tih te pawh hian kan han ei cake te pawh thil te khan tum a, a tui vang vang ah khan kan thluak ah khan signal han pe a kha kha pleasure han pe a ni. Hei addiction ah pawh hian kan sawi nasa thin a, dopamine chungchang ah hi chu eng nge kan ih Ih hemi ih ruihhlo kan tih opiates ang chi te pawh hian kha kan dopamine a kha eng nge ih synthetically khan ih kan neurotransmitter ah khan a han lut ta chu chu kan dopamine kha kan taksa ina ah a mamawh bak ai tam kha a han ti sang vak thin a ni ah chuvang chuan a nia ruihhlo te pawh a addictive a zawng chhang em em midang mi mi tam takin a angawl an veina chhan pawh a ni a chu chu kan thluak ah khan ngaiah ih khan a nei tawh a ah chumi lai chu aw khami kha ah ih ih khami nei leh tur khan ah kan pangai dopamine ina a mamawh thin pangai nitin a kan khawsak nan kan dopamine hman thin a kha ah thluak khan ih a hrethiam tawh loh kha aisang kha kan duh a ni aw kha kha chu addiction lampang part a kha chu dah tha thei la chutiang chiah chuan ah chini kan tih thlum kan tih te pawh thil tui kan tih te pawh hetlai ah kan neurotransmitter Ah kan tih kan dopamine han chawmtu zing atana pawimawh tak a ni a, hei ngatinge ah mi stress ho tam takah hian ah company ah te pawh aniang obesity an tam an tih na chhanah chuan ah stress relief nan hian mi tam tak hian an lo hmang ah thin a ni, chu chu chhe te a anmahni ah an thluak a nawmna han pek khan anmahni a stress a relief a ni, chu stress relief na hrim hrim a chu ah thil hi a lo zawng chhang tlak em em ah eng nge zawng chhang kan lo duh thin a ni a, keimahnia kan pleasure a chhuahna hi a lo ni a, hei sex te pawh a ni tho a ah umm eng nge ih tisa chakna te pawh a ni ang maw teng a tisa chakna inhri thlak a lo awm khan ih eng nge keimahnia hetah stress kan tih kan taksa ih eng nge kan nitin ih nun chhuah nana thil pawimawh em em tho si amaherawhchu keimahni awm ti nuam lo tu em em tho sia kha han tu dai a ni. Ah chutiang chuan khang ang kha ah kan thluak a ah chini ah ina hna thawh dan a ni a tin hetlai insulin level a khawi buai dan te pawh han sawi ah kai leh tai la ih chu kan hetah kan ih thlum hi a tha lo a tur a ni kan ti lo maw kan taksa in a mamawh a ni chakna atan ah chakna ah phei chuan chakna nei tha ber a nia kan ah taksa ah sugar a hniam lutuk ten maw tram chhawl te kan nia kan thlan te. Ah chhuak bawrh bawrh khatiang khan kan awm thin a ni chu chu kan ih amaherawh chu kan taksa ah hian kha thlum a tam lutuk kha chuan maw rei tak kan insulin level chungchang ah pawh khan han an let leh bawk daih ila ah chutah chuan kan hetlai kan ih eng nge kan taksa a carbohydrates kan tih kan thil lak luh ah lo thial ral tu kha chu chu kan taksa a thlum a tam lutuk te khan ah insulin insensitivity kha a rawn thlen ta a chu chu Ah hei type 2 diabetes kan tih te pawh hi a lo ni ta a, a hring a hranin thil thlum hian diabetes a thlen kher lo tih ah hriat tel a tha awm e, amaherawhchu mi an lo thau a, an taksa a ah an thauna hrim hrim khan type 2 diabetes a thlen thei a chu chu thlum an ei leh chiah khan kha khan a ti zual ih nasa em em a ni tin thauna a ni ve leh tho a ni chuvang chuan a thlen thei tih pawhin sawi ila a dik tho awm e tin diabetes te pawh genetic inthlahchhawn thil a ni lutuk tih te pawh hriat a tha awm e mi tam tak chuan an diabetes a ni tih an inhriat chhuah hma hian an an Diabetic an ni tih in hriat chhuah hma hian khami an sugar level a kha a lo sang viau tawh thin a ni. Chuvang chuan ih eng nge tunah kan buai lo a nih pawhin kan pre diabetic hun lai khan engmah kan hre lo anga thil thlum kan lo ei tak tak tawh kha chuan diabetes a rawn chan tawh hnu kha chuan thil a buai thlak tawh thin a ni. Chuvang chuan ih tunah keimahni ah pawh engmah lang lo mahse lo insum lawk a kha a pawi lo a ni. Ah tin hei ah kan sawi leh duh chu ha tan te pawh a tha lo a ni naupang a bik takin ah thang thang tan chuan hei ha lam te an tla a an rawn puitling teenage te an rawn zawh chho a ah dawn a tiang hian an ha tak a rawn to tawh a ni khatiang hun angah te khan hetiang thlum hi cavity maw ha nge siam thei tu kha a nia chuvang chuan an ei a nih pawhin kan ei kan pe a nih pawhin an ha ah nawt tha tur te kha ih cavity cham bang a kha maw ah kha kha. Hei eng nge ih thlum kha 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 bacteria ah changa chumi bacteria chuan ah kan ha kha a lo ei ral ta thin a ah chu chu ah kan hriatthiam dan angin kan sawi mai a nih chu ah chuvang chuan hei tin alternative te pawh a awm tho a coke te pawh kan in ah duh a nih chuan diet coke te pawh a awm tho chini tel loh maw hei amul cool kan tih ang chi te pawh calories a sang em em a ah keipawn nakinah ka la in tho ang amaherawhchu ka sawi tuma chu nitin ka in atan chuan ka duh lo maw thla khatah vawi khat vel te. In ve chuan a pawi lo ang ka tan chuan maw tiang ang zingah hian pakhat hei hei hman zanah pawh ah sugar free ah euro kan en a ah sugar free ih zan hmasa kan chah a tukah sugar free awm lo a ka in tho a ni amaherawhchu chu ka in reng reng lo a ni tin hei hetlai hi ah hmanni ah pawh ka sawi zuai ang khan. Hei hi ah eng nge comp a bur ruak a ni tawh a company in min bum na nge min bum na min bum na ti dawn ila hetah hian chiang takin ingredients tih hi a rawn ziak a inziak kuau mai chuvang chuan ah company hian min bum chu kan ti kan ti thei lo ang a amaherawhchu chu keimahni ah kan sian tawk loh vang te pawh a ni thei ang a mahse a kawl mai chuan rawn tih real hi an tum em em mai a ni real tih chu a mizo chungah chuan a tak tihna kha a ni mai a ah fruits power a inti a amaherawhchu chu han en ta ila ingredients hi hei hi aw pomegranate juice a inti a a ingredients ah hi chuan 30% za zelah 30 chiah pomegranate hi awm tihna a ni tiang vel bak hi pomegranate juice tak tak kha a awm lo a ni a dawtah chuan hei sugar a ni a ah liquid ih glucose maw tlem a ti thur deuh tu tur tan acidity regulation chuan ah tih a taste siam tu tan chi maw. Antioxidant tih te chuan a colour te thleng hian an an pawlh a ni kha kha i thil in a kha a tak tak a ni lo a ni tin flavour te pawh maw flavour tak tak hetlai khan a rawn tui te pawh an tel a kha khan a rawn pawk phaw chhuak zo lo a mar chu a flavour i in a a rim a in a te kha an telh chawp a ni hei ah natural te an han tia maw hmingah hian hei pawh a awm a ah. Natural chu a ih hei guava ania kawl thei maw kawl thei tui natural nih tur awm ang tak si kha ania amaherawh chu han en ta ila total sugar per servings ah hian 18 gram a awm a ni sugar a sang vet vet hle mai han inte thlum vak mai a ni. A ingredients kan en leh ang hetah phei chuan a tlem leh zual a ni water tui te guava pulp maw 20% chauh a awm a ni ah kawl thei tui tak tak a chu a dangah chu chini maw acidity a rim tih tuina a flavour khatiang kha khat vek tihna a ni amaherawhchu chu tur an ni lo ah ih certified vek a nia mihring tana ah ih eng nge in tam a maw kan ih a tam lutuk kan. In kha chuan a pawi thei a ni chuvang chuan hemi kan ril te pawh lo tram nih chuan hetiang anga kan tram hnem ai chuan maw ah chaw tak whole food kan tih chaw tak kha ei kha kan tan chuan a tha zawk a ni ngatinge kan tih chuan kan sawi tawng khan mi a ti puar rei dawn a ah ih. Kha khan kan taksa khan chu chu a that pui zawk a ni. Kan sawi ang khan rilṭam te hi chu kan thluak a chak lo vangin kan hneh ih a hneh reng reng thei lo. Amaherawh chu hetiang ang hi ṭam hnem appetite suppressant atan hmang lo ila ih tih kha hre thar leh ta ila. Tin hei carbohydrates tih te pawh. ah ih sawi tur el tam a ah kha kha thil a basic atanga kan hriat fuh loh hi chuan hetah a ler atanga ah thil ka rawn sawi puat puat chuan ah thil ih in man thiam dawn lo a chuvang chuan ah kan ih eng nge ah water retention maw kan taksa rihna kan tih te hi ih ih thau chauh a ni lo amaherawh chu kan taksa in tui a za zel a sawmruk vel a awm a chung te chu a ni a amaherawh chu hetah kan diet leh kan lifestyle ina ah kan estrogen a tih san chuan tiang khan water retention kan taksa a tam dawn tin hmeichhia chu estrogen sang sa tura ah Pathian ina a duan hrim hrim a ni chuvang chuan hmeichhia ah chuan water retention te pawh a sang hma dawn tui an taksa a tam sa dawn maw a ti lang thau zual dawn tih ang chi te pawh kha ah sawi tur tam tak a awm a amaherawh chu kha kha Enge lo hre ila a tha awm e. Ah chuvang chuan heng ang te hi ah tur a ni lo a, thil tha lo a ni lo. Hei hetiang te pawh hi ah coffee in ih coffee a ni a, cold coffee mai kha a ni a. Amaherawh chu alternate kan duh chuan ih bawng hnute ah khan coffee kan tel ang a, ah chini aia sugar free te pawh ah chini tel lo pawn kan in thei kan ei thei tho a ni. Ah chuvang chuan hetlai calories a kha kan in zel chuan a chuang bangah kha a tam tawh lutuk sing a. Amaherawhchu kan taksa kha a puar si lo a, khami vang khan nia calories chuang bang te pawh kan ngah thin. Chuvang chuan calories kan in hian ah kan calories lak luh hi nitin hian a ti sang em em a ni. Chuvang chuan ih hei hi hetiang ang hi lo insum la maw insuh ka ti lo ei loh tur ka ti lo amaherawhchu han insum chhin teh i calories lak luh kha a tihhniam phah em em ah ka ring tlat a ni. Ah chutiang chuan eng nge hriselna kawng Ah kan zawh ho zel dawn e tih kha kan sawi duh a ni. Min lo thlir sak avangin ka lawm e.